Chronicles bukhat na bungsom pakuana tinchung nuwa chuan heti hinia amona thla telal na ha sa chu thia afapa chu a ai o in alala tin davida chuan apa chuan milo khongai thina wangin keipo in na ha safapa hanuna chu ka khongai ve ang atia chuti chuan davida chuan apa chungchang thua thamuan turin mi te atira tin davida mi te chuan amona thla te rama hanuna hnen chu ama thamuan turin an vathlenga nima sela amona thla puipa ho te chuan hanuna hnena davida hian ipa aza awangin thamuan tu tur I hnena aron tir ni in I ringem ni ami te hiram ti chetura thi thlai le en thlatura I hnena local an ni longmo an tia chuti chuan hanuna chuan davida mi te chu amana an khabe mul ame kon saka tin an silfen te chu alai taka an mong tam khu phatchawina tan saka a hotir ta a ti chuan tu te nemo ami te an lo ti dan chu davida an vashila tin amuak turin mi atira an ni la chu an zakhle mai sia tin lal chuan in khabe mula chor sei ma chu Jericho wa omri ula chumi nuwa chuan in lo ho ani yang chu atia tin amona thla ten davida huat zong an ni ta ti an lo in ria chuan hanuna le amona thla te chuan Mesopotamia ramami te aramma kami te zoba ami te tolai lir le sakor chung chuang mi te roinan tangkaro talent sang khat an thona chuti chuan tolai lir sing thum le sang ni ma ka lal le ami te nen an ruaya medeba bula tan mun an khuara tin amona thla te chu an khua atang te chuan an chuaka an pungkhoma in do turin an thokta a tin davidan chu ashiatin joa pale sipai huai sen ho zong te chu atir chuaka tin amona thla te chu an lo thoka khopui kongkhar bula anin zara tin lal ho lo tel ve te chu a hrangin phula an oma chuti chuan a hmalam le hnunglama an ron beidon ti joa pana hriatin Israel mi te zinga mi a tha thlang chuaka Suria mi te beiturin an lo in zara tin midang zong chu a unau pa abisaya kuta ada veka amona thla te beiturin anin zar boka tin ani chuan Suria mi te hi kachel don lo chuan nangin mi puyanga tin amona thla te ichel don lo chuan karon pui thungang che huai takin omula kan mi te le kan pathian khuwa te chanin in ti pachangang u tin lalpan tha atiang zelin ti ro se atia chuti chuan joa pale an hne na mi te chuan in do na mun lama Suria mi te chu an vanhaya tin amma a chuan an tlan cheta a tin amona thla ten Suria mi te an tlan chia ti an han mu chuan an ni po chu a unau pa abisaya ma chuan an tlan cheveta a khua a an luta ti chuan joa pa chu Jerusalema a hota a tin Suria mi ten Israel te ma an chan a cheta ti an lo hriat chuan mi an tira luipia lama Suria ho te chu an ko chuaka tin Hadadezera se pai ho tu Sofaka chu an ho tu ber ani tin chu Davida an hrila tin ani chuan Israel mi zong a ko khoma Jordan lui an kaya an vamua beiturin anin zara chuti chuan Davida ho te chu an hanin zar zo chuan Suria ho te chu an beita a tin Suria mi te chu Israel te ma chuan an tlan cheta a tin Davida chuan Suria mi tolai lir sang sari chunga chuang le sipai singli athata tin sipai ho tu Sofaka po athata ti chuan Hadadezera mi te chuan Israel te ma an chan a cheta ti an lo hriat chuan Davida nen in remna an siama chia khua a an omta a Suria mi te po chuan amona thla te chu an puile du talo